Awle, hmasa in thlirtute ka lo lawm leh vek chu a, tun tumah chuanin thil pawimawh tak mai kan thlir ho leh dawn a, kan unaute maw Burma unaute an dinhmun a chep telh telh tih loh theih a ni lo a ni. Tun tumah pawh hian mi 83 Malaysia a maw han ral tlan te kha an lo man vek mai a ni. Chuan Myanmar ah an thawn let leh a, tikhan Burma sipai ten engtin nge an tih dawn, an pawng sual dawn nge, an sawi sa hlum dawn nge pawh kan va hre miah lo a ni. Chutiang khawp chuan vanduaina a kal tluang chho khawp mai a, a rapthlak tak zet a. Mizoram chhungah pawh hian hei kan hmuh angin maw an tam tawh khawp mai a, a fel deuh a awm te hi kan sawi lo an tih thin kha, awm tha duh lo pui pui. Te erawh hi chu thuneitute pawn an hrem zel ang, dan bawhchhiah an neih phawt chuan tih lai kha kan hriat a ngai. Amaherawh chu ram tha ram dangah te maw state dangah te an duh miah lo mai a ti hian an thawn haw hmak hmak mai a ni. A rapthlak khawp mai, kan chhir chho ang. Myanmar mi tak hi chu aw khawi ramah pawh an hnawng zel zawng a lo nih tak hi, a lo nih tak hi tu thiam loh nge ni ta? Mi mi thil chik mite chuan sap pachal nei nuthlawi zuhna uai ho thiam loah an ngai a ni. Myanmar ramtual chhung buaina in a nghawng chhuah tharum thawhna chi hrang hrang chuan Myanmar mite chu hmuhsit elrel leh deuh sawh an hlawh zo ta a ni ber e. Myanmar ram thenawm India, Thailand, Malaysia leh a dangte meuh pawhin an rama Myanmar mi dan loa lut te chu manin an thawn let hmak hmak ta zel mai. Nimin March ni 24 khan Malaysia rama Myanmar mi dan loa lut ru mi 83 chu Malaysia thuneitute chuan MAI Airline-in Myanmar-ah an thawn let leh a ni. Heng Myanmar mi 83 te nikum sani 24 December leh kumin sani 25 March inkar chhunga Malay Immigration Act hmanga man an ni a. Johor Jail-ah thla hnih, thla li te an tan hnuah Myanmar Military Council kutah an hlan let leh ta a ni. Heng Myanmar mi Malay sorkarin a thawn let leh tak te hi Thalai sipai tang thei chin chu Myanmar Military Council chuan tih luihna a sipai tan tir an hlau hle a, an hlau hle a. Nikum December thla pawh khan Malaysia thuneituten Myanmar mi an man an thawn let leh thalai mi panga chu Yangon International Airport atangin chin hriat loin an bo hmak tawh a ni a rawn ti a, a rapthlak khawp mai a. Kan unaute, Mau Burma unaute an hun tawn hi a va han rapthlak em ti hian an thawn haw a, a then a hmeichhia chhe lo deuh phei kha chu maw an pawng sual dawn a ni tih kha chiang reng a, chutih rualin a then chu sipai a lak luh te an ni a, sipai a lak lui te an ni a, a rapthlak khawp mai a, mahni kan video hmasa phei kha chuan zu rui thin kan tih te, ruithei thil tih kha chu sipai ah pawn duh vak tawh lo a, hrisel tha tak inkhawm peih em em mai, sakhaw mi em em mai te kha sipai ah an la lut ruih ruih tawh a ni. Chutiang khawp chuanin boruak hi a a khichat hi a pui tawh a, alh chho mek zel a ni a. Malaysia chak a ni lo a, kan state thenawm Manipur te, Assam ah te pawh khanin Raltlan hi maw raltlan kan tih Burma unau te hi an duh miah lo a ti khan jail ah te an khung a, a then chu chawn nghei tir a, chaw ngheiin a then phei chu an thi hial a ni. Chuan a then kha an thawn let a ti khan Burma sipai in an lo sawi sa hrep mai a, khatiang kha an dinhmun a ni a, a rapthlak khawp mai. Engpawh ni se a pawimawh khawp mai a tuna kan hmuh chinah pawh khanin Kinah pawimawh lai kha kan en zui eng a, umm a khami a rawn sawi lai a pawimawh lai te kha uluk takin kan en ang a, hetiang hi eh kan hriat ve vek te pawh hi a pawimawh chho viau zel dawn a ni. Mizoram pawh hi erin enge a la tawk lo ang, a la hmachhawn lo ang tih ngawt thei a ni lo tlat mai a ni. Chuvang chuanin a rapthlak khawp mai, umm kan en leh ang. Malaysia ah Myanmar mi 83 man tawk te Myanmar ah bawk thawn let leh an ni. Umm khalai chinah pawh khan Ngaihtuahna ti kal thui khawp mai. Sahimna zawngin eh hemi ah hian kal ila kan him deuh ang tih khanin beiseina nen an kal ve a ni a. Amaherawh chu tikhan an lo man a, an thawn let leh tawp mai a ni a, rapthlak dawn maw khalai an lo sawi sak dan tur han ngaihtuah chuanin a rapthlak tak zet a ni. Myanmar mi tak hi chu aw khawi ramah pawh an hnawng zel zawng a lo nih tak hi. Tu thiam loh nge ni ta? Mi thil chik mite chuan sap pachal nei nuthlawi zuna uai ho thiam loh an ngai a ni. Myanmar ram tua chhung buaina in a nghawng chhuah tharum thawhna chi hrang hrang chuan Myanmar mite chu hmuhsit, elrel leh deuh sawh an hlawh zo ta a ni ber e. Myanmar ram thenawm India te, Thailand te, Malaysia leh a dangte meuh pawhin an rama Myanmar mi dan lo a lut te chu manin an thawn let leh hmak hmak ta zel mai. Nimin March ni 24 khan Malaysia rama Myanmar mi dan lo a lut ru mi 83 chu Malaysia thuneitute chuan MAI Airline-in Myanmar-ah an thawn let leh a ni. Heng Myanmar mi 83 te nikum sani 24 December leh kumin sani 25 March inkar chhunga Malay Immigration Act hmanga man an ni a, Johor Jail-ah thla hnih te, thla li te an tan hnuah Myanmar Military Council kutah an hlan let leh ta a ni. Heng Myanmar mi Malay sorkarin a thawn let leh tak te hi Thalai sipai tang thei chin chu Myanmar Military Council chuan tih luihna a sipai tan tir an hlau hle a. Nikum December thla pawh khan Malaysia thuneitu ten Myanmar mi an man an thawn let leh thalai mi panga chu Yangon International Airport atangin chin hriat loin an bo hmak tawh bawk a ni. A rawn ti a, rilru a thil tam tak a lut lo thei lo a, inpeih lo te inpeih a hun maw kha kha a pawimawh khawp mai tun hnuah hian. Hetiang hianin hei kan hmuh angin airport ah ti hian an awm dul mai a ni a, tih viau dan kha a awm dawn si lo a, sahimna zawngin an tlan ve kha a nia, khawngaih thlak khawp mai a, hetiang vang tak te pawh hian Mizoram a awm mek te ah fel tak tak an awm laiin awm tha duh loh pui pui ah tawngkam thlah dah te dan bawh chhiat chak tlat a ni awm ang mai a, eng eng emaw number four te heroin te. Khatiang, la rawn tawlh ru zal zal ang chi phei kha chuan inchhim hmak rawh u. Chutiang a nih loh chuan hei tunah pawh ram thenawmah phei chuanin a rapthlak a ni. Maw hetiang hian ral tlan hrim hrim Myanmar mi kan duh lo tawp an ti bur a ni a, khatiang kha Mizoramah hianin kan la kalpui lo a, Central sorkar phei chuanin hnawthaw vek rawh u a rawn ti hial kha a ni. Amaherawh chu kan Mizopui te an ni e, kan unau te an ni e tih khan ZPM sorkar pawn hmangaihna nen maw Central sorkar thu rawn chhuah te pawh kha khawng taka lek duh lo khan maw lek lek thei lo khanin hmangaihna nen kan unau te an ni a tiin tihian an kal pui a ni a kha kha an zah a eh kan lakah heti khawp hian that an lo chhuah hi khawnge an dan in zawm teh ang tih mai kha a tawk a ni. A ni lo a, eng emaw ken luh phet tum, Mizoram sorkarin a phal loh dan bawh chhiat phet tum ang chi kha awm tawh lo hram rawh u. Chutiang a nih loh chuanin kan state thenawmte ram danga Burma unautena an chanvo ang hi maw Mizoram sorkar hianin hetiang ang hian hma lak thunah phei chuanin hma han la tak tak phei se chu a buaithlak dawn maw a van duai tur a hrehawm ti tur chu keimahni tho kan ni leh dawn chuvangin thuawi hram hram ang inmil takin kan awm angai inhaw tur pawh kan awm lo unau vek kan ni tih kha kan hriat angai a ni umm chuan khalai point ah khanin enge inhmuh dan dik tak kha in lo thai lang ve leh dawn nia chuan helaiah hianin a rawn sawi leh. A rawn sawi leh bawk a, helaiah hian Myanmar raltlan Imphal jail atangin chhuah zalen an ni. Myanmar-ah thawn kir an ni thung a rawn let ti bawk a ni. Hei pawh hi Manipur lamah te pawh hianin an bawn chho viau mai a, Manipur te, Assam kan tih te, maw kha Malaysia kan tih ah te hianin an dinhmun hi a chep zual bik tih loh theih a ni lo a ni. Hei hi a pawimawh khawp mai a kan chhiar chho leh ang. India, Manipur State, Imphal Central Jail, Sajiwa a Myanmar raltlan mi 27 an man te chu March ni 21 khan chhuah niin Myanmar ah Manipur sorkar chuan a thawn let leh nghal a, Myanmar Military Council a thuneitute kutah hlan nghal an ni. Manipur sorkarin sani 22 kum khan Lamka Churachandpur khuaah Myanmar mi raltlan te chu dan lo a India rama lo lut tiin puitling mi 20 leh naupang pasarih te chu manin Imphal zelah dah an ni a. Manipur sorkar hnenah hian NGO pawl hrang hrangin chhuah zalen tura vawi tam tak an ngen hnuah an chhuah ta chauh a ni. Tunah hian Manipur sorkarin Myanmar Military Council kuta raltlan a thawn let te hian Tamu khawpuiah an awm tawh a, Myanmar Police kutah an awm mek hlawm a. An awm an awm zel dan tur erawh sawi mai thei an la ni lo hlawm a ni. Manipur sorkar hian Myanmar raltlan an man tawh zawng zawng zat hi mi 250 an tling tawh a, mi 83 te chu a tahtawla chhuahin Myanmar-ah thawn kir vek an ni hlawm a ni. Tunah hian mi 80 chuang Imphal zelah an la hreng mek nia hriat a ni bawk. Imphal zela Myanmar raltlan an hren zinga mi pahnih U Aung Ming kum 57 leh Dekholin kum 32 te chu jail chhungah hian an lo boral tawh. He thil thleng hi India democracy nih phung kal leh human right bawhchhiatna lian tak miin India for Myanmar te an ngaih ten an ngaih thu an lo sawi tawh a ni. Myanmar raltlan te hi Assam state ah pawh man niin mi 47 lai hren mek an ni a. Heng mite hi chhuah zalen turin India for Myanmar leh NGO pawl hrang hrang 96 in India sorkar laipuiah an thlen mek bawk a ni. Umm a rawn ti a, a rapthlak khawp mai a kan thenawm boruak te maw khatiang khawp kha a ni a, a sawi viau ngaihna pawh hi a awm lo a ni. Umm helaiah hianin ah comment pakhat hi a ral tlan ve lo ten foreign atangin Mizoram kan sawisel vak vak a, a ral tlan dik tak ten an tuar zawk ta si a pawi thin khawp mai a rawn ti a, hei tak hi nichina kan sawi lai kha a ni a, hetah a tuar chhung mite maw kan unau tam tak ral tlanna hmun kha khalaia awm te kha kan zah ve an ngai khawi hmunah pawh ni se chutiang a nih loh chuanin anni khan maw dan angin thil an kalpui a nih chuan. A chan chhe tur te, a van duai tur kha chu tu dang an ni lo, kan unau khalai hmuna va kal te, va ral tlan te kha an ni dawn a ni tih kha kan hriat ang ngai a ni. Hei Manipur ah te hetah Myanmar lampanga ral tlan kan tih ang chi Manipur a kal te, Malaysia a kal te, Assam a kal te khatiang chi kha mi 150 chuang te kha an lo man thawt thawt mai a, naupang kum riat kum sarih pawh ni rawh se lut ru an ni vek mai a ni. Khatiang khan state thenawmah chuan an kalpui dan a nei a, hei hi eng thleng nge maw he he buaina hian eng thleng nge awh dawn, engtikah nge a reh ang, nge nia a reh tawh dawn lo tih te pawh hi ngaihtuah fe tham a awm tawh a ni. Umm kan unaute dinhmun han ngaihtuah hianin Mizoram chhunga cheng Mizo mipuite ah koh tual chhung mite kan vanneih lawr lak tih loh theih a ni lo a, amaherawh chu a theih chen chenah chuan maw kan fimkhur a ngai a, inpeih loh te inpeih a hun a rawn tih fo te pawh kha a hun chho viau a ni. Umm tuna rawn sawi lai hi kan chhiar nawn leh lawk ang a pawimawh khawp mai a, hetiang khawp hian hemi kan unaute Burma unaute hian an lo tuar a ni tih hi Kan hriat bel zel a ni a, chuvang chuanin Mizoram chhunga awm te hi chu inhaw tham pawh kan awm lo, inhaw tur pawh kan ni lo tih kan hriat a ngai. Myanmar raltlan Imphal zel atangin chhuah zalet an ni, Myanmar ah thawn kir an ni thung. India Manipur State Imphal Central Jail Sajiwa a Myanmar raltlan mi 27 an man te chu March ni 21 khan chhuah niin Myanmar ah Manipur sorkar chuan a thawn let leh nghal a. Myanmar Military Council a thuneitute kutah hlan nghal an ni. Khalaia an hun han tawn tur pawh kha kan hriat thiam mai a rinawm a, sipai ho khan engtin nge an lo tih dawn? Maw an lo sawi sa hrep dawn nge ni a, ngaihtuah ngam pawh a ni lo a ni. Manipur sorkarin Sani 22 kum khan Lamka Churachandpur khuaah Myanmar mi raltlante chu dan lova India rama lo lut tiin Puitling mi 20 leh naupang pasarih te chu manin Imphal zelah dah an ni a. Manipur sorkar hnenah hian NGO pawl hrang hrangin chhuah zalen tura vawi tam tak an ngen hnuah an chhuah ta chauh a ni. A rawn ti a, hei a rei tawh a ni. Kum sani 22 kuma aw Myanmar raltlan an man te kha puitling 20 naupang pasarih a ni a, kha kha zel an dah vang vang a tikhan NGO hrang hrangin an ngen hnuah an chhuah zalen a, Myanmar ah an thawn let a ni. A rapthlak khawp mai. Tunah hian Manipur sorkarin Myanmar Military Council kuta raltlan a thawn let te hian Tamu khawpuiah an awm tawh a, Myanmar Police kutah an awm mek hlawm a ni. An awm zel dan tur erawh sawi mai theih an la ni lo hlawm. Manipur sorkar hian Myanmar raltlan an man tawh zawng zawng zat hi mi 250 an tling tawh a, mi 83 te chu a tahtawla chhuahin Myanmar-ah thawn kir vek an ni hlawm a ni. Tunah hian mi 80 chuang Imphal zelah an la hreng mek. A rapthlak khawp mai, engtin nge an tih dawn? An that dawn nge? Maw an pawngsual dawn nge? An kut an tansak dawn nge? Kan hre miah lo a ni. Imphal zela Myanmar raltlan an hren zinga mi pahnih, U Aung Min kum 57 kum 57 leh Dekholin kum 32 te chu jail chhungah hian an lo boral tawh. He thil thleng hi India democracy nih phung kal leh human right bawhchhiatna lian tak niin India for Myanmar te a ngaih ten an ngaihtuan sawi. Myanmar raltlan te hi Assam state ah pawh man niin mi 47 lai hren mek an ni a, heng mite hi chhuah zalen turin. India for Myanmar leh NGO pawl hrang hrang 196 in India sorkar laipuiah an thlen mek bawk a ni. A rapthlak chho khawp mai a, eng nge Zoram hianin a hun tawn tur hi maw lo awm zel dawn, eng hun nge hmachhawn chhoh zel dawn tih te pawh hi ngaihtuahna a awm a ngai viau tawh a, chutih rualin han tih viau theih awm si lo a ni. Chuvang chuan Mizoram chhunga awm te kan in huat lo a ngai a, maw Burma unau te pawh ni rawh se, heng lai tua chhung mite pawh khanin a fel maw awm tha duh na nana kha chu kan huat ngawt kha a ṭhing maw kan haw ngawt tur a ni lo tih lai kha kan sawi duh a, chutih rualin awm tha duh lo dan bawhchhi kan tih ho kha chu Thuneituten an hrem zel ang. Kha kha lo va chhan pawh ngai lo. I kha tih ang dan bawhchhia te kan chhan zel avang te pawh hian thil tam takah hianin buaina kan tawk thin a ni tih te pawh hi kan hriat a ngai a ni. Chuan enge in rilru a lo lang ve maw inpeih loh te inpeih hun e tia zawl nei thenkhat maw intizawl neih te pawh tih theih anga tin an sawi an au chhuah mek te pawh hi enge in rilru a thawh dan dik tak lo sawi ula tuna kan unau ral tlan te pawh hi An khawngaihthlak khawp mai tih loh theih a ni lo a ni. Umm engpawh ni se, Seitawng khan inhaw tur kan awm lo a ni tih lai kha kan hriat a ngai. In rilru a a lan dan kha in lo sawi ve leh dawn nia.